khongayin a har sinin tan na chuan city fena mumang mai duana chu kete kainan thununin diamond ale elena re omdun lai chu amu tir fawa e chuan kete kaina chuan diamond ale elena re in holo an omdun lai le an in peace lai chu city fen chu mu tira e chuan kete kaina po city fena song thuana a chuan a han lang vea chuan kete kaina chuan ti khan chuan I khathiam ve to ang chu mo tin kana zia te hi ti zona kan changa ti chuan city fen chu amu mang tang a hon ar chuaka akiang amu chu elena emotin mule ho ka mang chiak nei wang mai mai tin changa ma se gai lo te a chuan akiang amu chu elena ni lawin katerina katrina ni ri ka chuaka rang tak mai na thawa ti chuan katerina chuan I ngai duana riat a ol op ti zong lo chang ta ka chuan Stephen chuan katerina chum bai dum ngara ma se katerina chu Stephen te a in vembe ya ni na lo na sa zok le a lo chak dai zok wangin Stephen chuan a nei lo le chuan sin chu han thak le in Elena le diamond ate an langa Elena chuan diamond he na I thu ka khet du wangin ka bum chen ni kha tin a lo changa ma se diamond chuan eng vak ma angai vak lo enge ti don ti phan lo changa ti chuan Elena chuan nang ne na in kum kai hi ka du vak lo ti zongin a changa tlan san mai atum ma se diamond chuan zina te ai siam na kan mudon nia ina kan saita ka chuan Elena zinan asom ve chemi ina kan changa ma se chu tiang lam chu diamond ni angai toi mo lo thun lo cha ti chuan Elena chuan zinan angai na vak lo chenia ti na changa ma se diamond chuan fil tum lo neya Minson a hon tar ve don lom ina thangta ka chuan Elena chuan anga tan Minson chu a han ti le a Minson a nung zanga silver in ka vidon lom tina kan cha war of anile ni lo chiang nan tina chang ve bok ti chuan sin chon thak le in Minson le Tyler chuan an han langa Tyler chuan I manem tina an chang Minson chuan a man lo tun lo changa voin ni chu jina te asiam na gardona tina an changa ma se Tyler chuan zo du tam tak a nei tu le thalung omzia te han zo ta Minson chuan nang chu war of ai chang ve thei don lo ba I khathiam ve don chong lo in lo changa na te Tyler chuan zo na ka zo lo che mi kan thla tu te thin mak deuh deuh inan oma ti chuan tu na hin kha lung zong in I hon let le ti chuan nge tha deun min pel ve mai ta che ti ang zon deun a han zo ta ma se Minson chuan a ka man fi lo na ki na kan le don nia ti phain a kara san le dai ti chuan sin chu hanin thak le in kete kuina katrin le Stephen te chu han lang le in Stephen chuan kete kuina chu chan chin te han zo ta ti chuan kete kuina chuan wall of an chung chang te I ngai ven ani mo ti tin a han zo te bok ti chuan Stephen chuan a main an lo to mi in a han zo ta ka chuan kete kuina chuan elai ram hi tun nge vampire laka ken fai an ti ta ka chuan Stephen chuan lok u te chung tin lo changa ti chuan a ma tang don an lo to sin tin lo chang ka ta veina chuan a han khir fia a ma a lok u chung kwa hi war u an lo ni chung chang le un kar to an lo to thu chu a han changa ti chuan man lai chan chin chu han langin kete veina le Stephen te an dun lai chu diamond in John loku kan chen ta ri lo lom hu in a han ti ta ka chuan kete veina chu Henry na hon karwa Henry chu vampire ve thau ania kete veina nen man lai vampire ho hian lo cheng dun an lo cheng ho chen ni ti chuan Henry kete veina tir pa vampire chuan sur nu ka mu sin tin an changa ma se Henry chuan
vum pe yak sung ho ni mia la in lo changa a that chu ti mai in kete gina chon lungai na turum lo a that chu tin lo changa ma se Henry chon I khret thiam lo van lau a taksa chu se in mu ma le adar vek vum pe yak ko ni mia lo in han ti ta ka chuan kete gina chon a khret thiam ve mai a ti chuan Stephen chuan zo na dang te han zot le a lok u ung kwa lo hi jing hia dang lo mem war of dang an lo mem in han zota o ume war of an dam mai in lo chang ti chuan Katerina chuan zo na ka zo ve hun to in lo chang a Stephen chuan he ti zo a ti ta ka chuan ti thui ta Katerina pi lui deuh mai chu an mua mi pi khi nga te nge I har chet lo nga te nge ila da chat rang nga tan nge ti hena han zo ta ti chuan Stephen chuan nang hi nga te nge ka thei mi lo che tin khem pha chuan Katerina chu ai na kin lo lai Stephen chuan a bai tho ta Katerina chuan man ta zo na a zo du te siang fum phe a zo thei nan Stephen chuan Katerina chu a pur in adop chiamani sin chu hanin thlak le in jina te ai siam na lam diamond le electric te le elena te om na chu han lang le ti chuan diamond chuan lem ziakin tungi chang te tikin in tiam na tim om tak an lo mang me ka ti chuan diamond lem zia chu tuman an ring dik lo ni ti chuan menson an a han ringa war of a han ti ta ka chuan menson hena chuan I ring dik menson an ring dik tin ati chiama ti chuan an lim le chuan an ai siam chu an han ai hau tuma ma se diamond chuan silver chem te chu menson at lak ngei tu ken amma a chop saka menson in a chan tu world of te hian silver chem te silver hun mi ngai na lawin alanga an huain alang wangani ti chuan diamond chuan a ko inge ko I lo ti nge rit sing du anei em wangin mensona chu lak tu masabera chuan silver chem te chu phuma ma se menson chuan ladu lawin kheng chu a herson ta dai chuan zu te min dun nuwa chuan menson chuan diamond chu so bia menson chuan tunge ni ko hiania tian an changa ma se diamond chuan chuti ma se u no pan a khisi lowa in lo changa menson chuan lungai na tur om lo hun kar to an chi pui de lo ni thiam lo ngot wang kan ni lo ni thiam lo ve te chu a tur na lo ti zo lo changa ma se diamond chuan ani le na ti nge ka u na pa thai tu ma I ve si tian lo ta a chan chu thabir san khan menson khan Stephen te ka lo bai renga chu wang chuan diamond chuan ti khan a han zo ta ni ti chuan menson chuan thabir sana te chuan kan thak dang lama engma ka kha thei lei nem ti lo changa in thak dang lam huwa chuan ke ma po kan control ve thei lei nem in lo chang ta ka chuan diamond pon ani le in control dan izir nange tin alo ri ve bok chuan menson chuan diamond chu in ram siam pui tumin an ram siam puya diamond pon a ram siam na chu phom ang deuin o cho lo ri ve nge ya ma se diamond chuan menson chu bai ho ka tum le ti chuan sin chu han thlak len elena le kelorin chu han langin a chan chu Stephen an lo zong ani ti chuan Stephen chuan an han zonga ma se an botor chia an boi em ho ngot mai ani ti chuan sin chu han thlak len Stephen te an han langa Stephen an Katerina a lo phur beta a lo dop met chu a han lang le ma se Katerina chuan chu verfek mga awin lo lai Stephen an bai chu a in pher le thaya a kan cho thaya Stephen hena chuan ti khan chuan min ne to lawang ti phain Katerina chuan a person le dai ni ti chuan sin chu han thlak len diamond chuan menson chu vi chin chu tum nge a tum hu le a ti chuan menson in rin lo la in motor khoi lai ver le a in rin lo lai chu diamond an chang ho zau phain a in rin lo lai ver chuan diamond chuan menson chu azu vichina ti chuan menson chu atlu silver chem te chu silver so lo ho ve le ti chu a khian maya
ba se men chun chu on tat len kan in rem sim na ti chia animo tin alo changa chon diamond kon angai poi mo lo te a chan chu wor uf le vampire ang rem siam teng ve fe diamond in alo ngai pui bak lo wang pe ponia ti chuan in hotakin an oma sin chu thok pe thot ani